tun ngai loka Air India thlawhna tla chungchanga khan news thin chhawng le makpui pui a ombil tlat maya media shanga kha thlawhna tlak chan nia langte mithi ruang DNA test an nei nuwa an chungte hena an hlan chungchang te black box zirchian na thuthar lam ni lavin he thlawhna chuang nge ya shiat damchhuak ta ma se mi puin an rin hlel si chungchang claim kan lotar lang don ani Air India thlawhna Gujarat Sardar Vallabhbhai Patel Ahmedabad Airport achanga London pantur Boeing 787 A Dreamliner chu ni som pani tharuk sang ni somni panga atlak thu kan she cheu to a thu thar le ngai dan shang a ombel zela kha thlawhna Ahmedabad Airport achanga athlo chwa nu lo katlata achwang zinga dam chuak om chun Vishwas Kumar Ramesh seat 11A chu chu thil kaldan chik zoka investigation kalpui ani nu in kha thlawhna dam chuak nia in soi khan dot mulum a soi nia rin hlel na lian tak arun piang chuak tat maya social media shanga thlawhna tlak nu lo ka video viral chuan herin hlel na hi atizwal em ani Vishwas Kumar Ramesh hi aring hlel du tu tan chuan rin hlel theina lian tak mai a ve boka thlawhna atlak nu loka alan na ninge video viral hi pathum lai oma NDTV India Today le media shang ten amma an interview na athu soine na in person the tak turin amma kha alanga chu chuan mi puirin hlelna atizwal ema khang video khan thlawhna puak dar khuduk ngui kara arun kal chuak lai arun langa Vishwas Kumar Ramesh kha CI mail mutura omlawa mobile phone mangni om takin arun keng pheiwa wa bokani kha thamuang takle pangai taka arun kal chuak lai takhi social media shanga mi puirin hlelte zwal tu ani soito angin NDTV India Today le media shang ten amma an interview na athu soi thlawhna kha hostel building chunga atla ama se ka chhutna lam kha hostel ground floor china ain ngata ka chhutna bulloka khan tal chhuwa theina tur om tiat vel kwa hi ka hmua heta chang hian ka tal chhuak thenga ti in ka ngai to a ti chuan ka tal chhuak ati te atira khan ka thi ve ta emokatia mase hnuwa khachuan kaladam ti ka she chhuaka kasit bula thlawhna inzom na lai kwa ka hmuboka ka bokwak chhuak ta ani ati te kan thlawhna chhuwa achanga secondary lote ya ring deuh ka shia a mi au roi ka shia a thil then dan kha arang lutuka ka har chhuwa le chuan ruang hian min lo hual veka hlawna in ka khata ka thowa ka tlana thlawhna ke them chu abula chuan om noi boka mi tu emo hian ka bana min lo chela ambulance min chuan tira damdoin min pan puita ani ati tele heng video virala achi ai lo lutukle a confirm me lutuktele achi zia khan mi terin hlel atizwal na sa hle a thlawhna khan Vishwas Kumar Ramesh hi achwan ringlo mi engemoza an omphata a tin footage pakhata pheichuan magdeu main kha thlawhna tlak lai borvil khan kong akan live video lakfu ani tlat mai bok lai hi rin hlelna tizwal tu ani a kong akan nu hian ti hian phone keng chungin akong le lama aron chuak lai video a viral zuita a hengte wang hian news agency chen khat phei chuan kha thlawhna khan tu ma dam chuak anom lo ti in an puang mia mai ni a enga po chu lo ni se kan shat ring tur chu chet swal na lo thlen hian ham hai te a ola mani omdan nge po kan soi chuak theilo fo china a thu soi danglam fo an ti te po hi a ham hai wang te po ani ve theibok Daily Star temeu po in ringhel ni om takin poste an siama heng social media shang comment zinga hian ringhel lo anin nial mek zelani a ticket thalak nen lama an post to nuwa ringhel te po anom zela airport shim hi a security hi atait ema thlawhna a zinvei wak thinte chuan kan che chiangin arin oma khokar kong sumo anga chuan le du lawa chukle mai te thil har satakani a engemo awanga chukle tur an omani po in chin chia an ni zela chukle ma in paltlangai om nuala hetiang thilte ani awang hian a chuang nge ani ti anom boka CCTV footage tele document dang anron la chuak zel tur angai la tuna chuan kha thlawhna chet swalna kai hnoi chungchanga thukim chang atirte achangin thil then dan ngai thak hauna ilo nei le ta ila
Air India thlawhna Gujarat Sundar Vallabhbhai Patel Ahmedabad Airport atanga London pantur Boeing 787 a Dreamliner chu nisom pani tharuk sang ni som ni panga atla a Ahmedabad Airport atanga athlo chhuan hulok chonu dar khatle minute som thum pariata achan tak shiat lawa wangin atlata a he thlawhna khaltu te hi experience ne thatak tak anni a captain hi Sumet Sabarwal ni in ani hian 8200 flight hours of experience ne in co-pilot Cliff Kundar hian 1100 hours of flying experience ane boka captain hian thlawhna athlo chwa chia hian thlawhna thilfil lo omti asia a mayday call api ngala thlawhna hi signal nunung bira chuan fit zaruk som ni panga athlok meka he thlawhna hian pilot pani cabin crew som le passenger zani som thum anwain zani som li pani aphura mi zani som pasari hi puitling ni in no pang som pakhat an chuang ve boka passenger zinga za somruk pakwa te chu India mi ni in sumnga pathum te chu British khwale tui mi pasari hi Portuguese le mi pakhat chu Canadian anni a he thlawhna chuang te zinga hian Manipur state nula nganthoi Sharma le zona thak mi zo nula lamnun thei singson antil thu po soi ani thlawhna hi thlok sang zel turani lain video lo lak man le CCTV atanga alandanin a thlo chwa nu reilote a hian thlok sang chunjom theilavin atlata a soito angin he thlawhna hi Ahmedabad atanga London thlok turani a hetiang thlawhna hi voi khat thloa KM sing khat sang thum zanga som thum thlok thei tura dwan ni in Khovel ram shang airlines ten an mangna sa hle a Boeing 787 Dreamliner hi chi thum omin 7878 7879 le 7810 te anni a Boeing 787 hi US dollar makta duai zanni paruk point pariat man ni in kumsang ni som pakhata changin a service chana he thlawhna hi mi zani somli pani achanga mi zani somkwa borvel phur theitur siamani a thlawhna tlak na mun hi medical zirlai ti omna le staff quarter omna ti ani awangin chhiatna na sajok a thlen pha ni inalangani October ni riat sang ni somni pakhat khan Ratan Tata chuan Air India chu Tata Group in anlak thu apuanga official in India sarkar lakachangin January ni somni pasari sang ni somni pani khan an lafela Air India hi kumsang ka zakwa somthum pani kha chuan Tata Airlines tia sha chinani a indau pui pani nulam kumsang ka zakwa somli paruka Air India Limited ti in aming thak let anili a hunrei tak India sarkarin a inkol nuwa he airlines hi alilam ta a Tata Group hian lilam na chu changin ankuta ahlan chong le a Air India hian thlawhna Airbus le Boeing siam tilin za somkwa pali vela inkol meka ram chung le rampun lama an service meka ne he thlawhna hi meltam tak thlok turani awangin thlo theina tui fuel po apai nimli a Boeing 7878 Dreamliner hian thlawhna tui hi liter nuai khat sing ni sangruk zakwa som pasari apai theya heng thlawhna tui hi akang du maya he thlawhna hi a thlo chwa nu reiwak lawa atla ka wangin thlawhna tui po hi ala pai nimli a heiwang hian thlawhna tla hian kang meina satak asiam zuya atlak na munli a chhevela ommi puitam taka po chhiatna na sajok a thlen pha ta a thlawhna chuang velem lo civil mi tam takin nunna an chan pha in hliam tor engi musat an om pha ngi ani Prime Minister Narendra Modi chuan thlo theina tla chungchanga Home Minister Amit Shah le Civil Aviation Minister Ramohan Naidu te akoma PM chuan Minister pani te chu Ahmedabad kal turin angena atwa tin hena champuina om theizong zong pe kani theinan mala turin angena Prime Minister hian tlozui ngal bokin damdoina om mek hliam te atlo ngal boka khovel ram shang shwai tu ten tor puina thu anjia khlum boka Enchanji Sakaran Chairman of Tata Sons chuan he thil thleng hi poi ati thu soya he thil thleng rap thak tak hi eng thu ma asoi fia thei anilo ati a an mangai chan chungte kan torpui tak zeta hliamte po kan torpui ringani ti en exa aposa Air India flight 171 Gujarat atla ka wanga thi te chu Tata Group te chuan zangna domna atan an chungte chu chengnoi za cheu pek an tum ti an puanga in hliamte in enkolna po an tum vek tur thu an soi bokani thona che swala chuang zinga damchhuak omchun Vishwas Kumar Ramesh chu NDTV in
adam khochwa dan anzo chuan thlawhna kha hostel building chunga atla a mase ka chhutna lam kha hostel ground floor china ain ngata ka chhutna bulloka khan tal chhuak theina tur om tiat vel kwa hi ka hmu a heta changhian ka tal chhuak theyanga ti in ka ngai to a ti chuan ka kal chhuak ta a lelama mi te khachu building bang khan adan tlata wangin tal chhuak ngai na aum lawani mai the engtin nge kadam khochwa the ka ngai to hian oi har sa ka ti tak zet thlawhna apuak zui tabok nen kaban velampo akang ve man bokani ti inashil lelama passenger pakhat Akash Vatsa ti chuan he thlawhna Boeing 7878 che swalma darkar tlem teliam ta khan Delhi atang Ahmedabad a thlo thule thlawhna enge mohar sanna omnia rin hlel anei chungchang aron tweet ve boka asoidan chuan thlawhna kalutir chuan enghar satna ma a umang pon ka mulem lawa ama ero chu kanhan thlo chwa nu khan thlawhna thanung lama thilfel hlel deu a omni in ka sia a kan thlo san deu khan a thla kha chunglam le hnuai lama a in voton deu sek ringa mase chungte chu aviation lam mithiam te na poi thei dan te an she chiang jok tura kanga ya crew member tin hena po han shi shat katuma mase an man molom e mawang khan engma ka soi man talawa mithiam ten thlawhna a chak theina na AC han off zeu te hi chu thil theng pa ngai ni in an soi china mase AC an on nu po khan temperature kha asuna sa hle a flight kan chwa san nuwa bus chunga kan chuan pon mitam tak pon bus AC chu thlawhna AC aya azia omjok thu an soinak nak ti in aziak ve bokani thlawhna tlak chan ni theinia shiat ang te a han soite hian hotulam te investigation lama apui theingem ti ero kan shiat pha kani lawa tin a thil mu te le arin hlel te po kha thil poi tham thlen thei tu ani theingem ti po engma shiat chan the alani chuang lawani che chuana athen nu hian AAIB te chuan investigation hi an kalpui ngal char chara Gujarat State Government lama changin official mi somli lai chu Ministry of Civil Aviation lam te puitura ruat ngal an nibok Boeing 7878 hi himtok tura siamani a chuti lain thil engemo fello wangin atlave thei tho ti achianga chen khat te chuan arwang am inrem dan adik tok lo ti in an soi sel boka thlawhna hi asiam dan chim shim hi an uluk ema thlo theina taksa le rural te hi khovela manro chapera thuama siamani a aluminium le thirdang alloy le carbon fiber composite manga siam te anni a hengte hi borwa ka thlo awanga electric charge in siam le van borwa ka electrical charge omtelaka ahim le a aluminium alloy te hian electric charge chu borwa ka ulsam takena pai chhuak mai theya thlona chung po hi meilaka him thei turang bera siamani a thlo theina thla te hi atak sapoi mo be te zinga mi anni a test na satak an paltlang tir china degree som kwa vela ul puwa tliak lawa ani dan pa ngai ole thei khopa feite anni chin check den dol zole zolo te po na satakin an test chin bokani he chiat na thlenga wanga nun na chan ta te an chung khat laina te an mang angin an chi aina sa hle maya an chung te hautulam te hena thil then dan chui chianga information pek thuai an ni theinan hautulam te chu an lo nor ve reng box si a chiat na hi athlen dan dik tak le a chante chiang faka soi thei mai ani lawa wangin hautulam te po an lu a haidon hle ni inalanga chuti rual chuan tun tin hmuna hian thlawhna tlata black box chu hmu chwa ani to a chiat na thlen dan chungchang zirtian na lama hautulam te pon an hlok pui nge abe sei oma black box a hian device pahni flight data record FDR le cockpit voice recorder CVR te an oma henga te hian thlawhna chunga thil thlen dan tam tak shia theibe se ni a cockpit chunga pilot te thusoi report le thomdang record te achanga to swalan to dan te shia chwa theibe se ani awangin he black box hi apoi mo hle don ani nun na chan ta te chu an ruanga kan na sat ema wangin tunge an ni ti shiat mai a har sat ema wangin DNA te sa chang ten endik an ngai dona an ruang cheu an ma ni ina khona pangai taka William an ni theinan sarkar lamin an puitur thu an soya he che chwana hian chung komang vek radiologist Dr. Pratik Joshi chu anupuile afate pathum no pangte tetenen Londona pemlu tumin he thlona hian an chuang kai khani a chen khat student visa manga avoi khatna na London kal turte chen khat avoi khatna na thlona a chuang te po an ni hloma
atlak na mun medical school hostel zirlai no pangbaka a muna thok chen khatte po nun na chanan ve nual boka a chen phei chu an ruang mu tur ala lova zon mek te an la ni ve boka thok le khata hetiang to swal an to khi an lein tom tak zetani thlawhna tla thile hliam kan soimek lain mi chepa khat bumi chauhan hi Air India flight 171 che swala khan chuang tilve turani a mase traffic jam awangin minute chomin athleng tlaya he thlawhna che swala hian a chuang ve talawa van nei a in ti hlein rin oma thuthar a ombel zela India News Channel shanga entur a omreng boka report shang danglam hlek oma nakina thunei tu ten chiang zokin anron confirm thwai tura ingayang ole to bera chuan kan sianga India hi chuan cosmetic thatak tak hi siam chuak ve chen maila khochakram changkang Japan Korea le Thailand products original ngei hi chu khoiram ma hian antluk theilo choni bermaya cosmetic chafilor tak siam chwa ko nga hian khovel pum wapin Japan Korea le Thailand ram te hi chu anchung nong larba ka pianphum le mel ti danglamna plastic surgery phai hi chu khovel pum number 1 chu South Korea hi animek nge ne heng Thailand Korea le Japan products original ngei la lu to hi mizorama ko anum venuk to a chungzinga chuan SM White Beauty te hi kalomel sha ti lo kang cheu o ani hian vunno tak le glow na tak sapum ngona gluta thaiwan le vitamin C supplement baka maibol na sale mai dukre na chang 5k le khovel pum khapa Japan ramin anlar pui le an swan vunti nawati naunal tu Siseido da collagen rich the black beauty supplement baka khovel milar tepon an vunti naunal tu tan an manwar collagen original nge liquid te thlengin SM White Beauty te hian an kolkin veka the collagen big phei hi chu bunti nawa ti nauna lo thei lo tluka mishingin bun thrisel le ngona ta na kan mamu kimzia chu ingredients nen lam kan lo tilang nge the collagen ingredients collagen peptide obtained from fish contain gelatin lingonberry juice royal jelly mars bilberry juice amla juice extract tomato seed extract GABA hyaluronic acid cherry blossom extract rice extract containing ceramides starch additional substance cellulose le vitamin C hi a in pol moi tok che in akim vekani mai chekna sale thulutuk treatment la dole wontinunga tinaunal thei tu thatak tak mamo khachuan SM White Beauty te hi no dor ve chho nya o anma ni hi chuan amalin anzwar swak ve wak ngai lawa zwar chong haulak na mun pui wholesale and retail ani wang hian mun dang ai chuan an petlom thayang ti chu kan chathia mai o me phone number 8119 880 944 ha hian Polinemo WhatsApp in inobizel meidonya o Instagram lamalawa follow ve du shim tan SM White Beauty tin aninda